Pasalțha Thanzinga Bung som pathumna ziak tu Lawmkima Hmar Sapur tura an kalshe em to laya chutia zingan ati ta ka chuan doi bik ni chu an du lava lau chung chuan voi ni an thiar le a engma thleng zui ta lo chuan an thiar zo ta a an thiar zo chuan coffee nga chat roi to maya a chaw zwal deuh phei chu buk chunga chuan an tluzala an muhil zui ngal bora valupa kai ro ma chuan zinga le a thian te chu e khai in thian te an mut so in ha tlang boka thangkhat tal muhil ro u khowar nuwa kan chele chau dona keini po kan mudo ne a hanti a chutia zing che tur tho ani chuan ti in buk chunga chuan an mulut ve ta a valupa te po mei chom tha in buk chung lama chuan an mulut ve ta boka an muhil zui ngal bora an chaw tlang boka an mutui hlom hle maya an hnar ngal su hlomani hwai ho chu an tumpang en kol lai pasal thatwai tir kuta olsam taka athita chu an lung oi lo hle maya ma se zinga chu an she chianga ti chai ba kan ngam tlat lo an ti thin rimin apa pasal tha kal khawa ming a han chal phei kha chu ti mia an ngai to lovin apa in alo tuk dol to na chu an hai hau lova ani phei chu apa ai ma thashuinga twan rangbok in swal thiam bok si alani bok nen chuta chapa launa hi apian pui hau lova khwanu na du taka enkol khwawang te fachuam ani miau mai si a anti bwai zui ngam ta hau lokha ani a ti bwai zui ngat se zong an ta na thatlo dan tur chu an she thiam phave vekani zinga chu hwai chanchin te apa in lo shil fo to a chu wang chuan hwai ho che dan chu halo she sa to mai nen a chan te ron ti thabar tu ho hwai chu apa zo chiana lu chwa chu atum ta hle maya lamkala kholama honge chu atum taran kha ani a ni sukchen a chuak to ti a chuan zinga chu har hlola ni lo chwa to wang chuan men chu har sa ati dewa a han mai mi ching le phota a han meng le a tho zui ta ngala tuk chuan chum tur chu abwat sai mola ramliana chu alo thowa an pahni chuan an cheta zunga tumpang sarep wai sel sol to chu an chhum ngal boka tuk chuan an pe fel chep ti a chuan midang ho pu an lo tho ve ta sapa Pasalțha huliana chuan zinga in muhil ve na nge a hanti a zinga chuan muhile hei tho kan hai ani hi tuk chuan po kan la pe lo a hanti a zinga hwai sin na le atloma izia ataka valupa ti le tlangwal tin an mu chuan tluklo hi an in ti hle to maya anjil ru takpo in an ngai sanga an za ru hle ani hetiang tlangwal an khwa in an nei hi an chuang ru tak zeta valwal te chu ti tur shil ngai hau lavin sarep na tur an siam zui mola tuk chuan an pe chuan an ei zui ngai zunga par el eva tumpang sarep chum nen tuk chuan an ei nu chuan ni po alo van lai zol chep to a atuk lama ho tur an ni awang chuan muang marin buk kota chuan vai bel an han zuwang wanga valupa kai ru ma chuan tunge khwa chuan han kal don che ule hei ni po sang ta viau maya pahni han kal ula tha ang a hanti a zinga le chuan kalau kalange an tirwal thata valupa te chuan lalfapa nakin loka an lal lani mai tur chu lam kala kaltir chu an du lo hle na in chuan kalau kalang ati tlat boxi a zinga po ol chu du viau ma se an tlom ngai na chu ro pui an ti le boxi valupa kai ru ma chuan muang changin ani chuan zinga le chuan chu han kal ula mi somthum rwal an local le chuan nuam sa in kan in phur zo theyang naktu zinga tuk chuan ei lovin in lo let le donya zanin chu khwa om ha dam ro u aron ti hnu chuan zinga le chuan chon in siam zui soka kholam pan chuan an liam zui ta ngala zinga te an kal liam hnu chuan sa chu an rep zui ngal mola Pasalțha huliana chuan zinga hwai sen zia te hwai ho po awau zam thei dan te
sa an be na a chuan that dan te chu a soi pa mol mola valu pa kai ru ma bok chuan kan khwa in pasalcha in nga la tla kan nei le do ne pasalcha te hi an thlaman pui om tak zetania apa pasalcha kal khama po tun thlengin kan khodai ngul alani a pasalcha nge na a thlop tu kan nei bok nen kan khwa po hian kan ral man pui tak zetania alo ti ve char boka zinga te thian dun po chu an chak dun boka an kalpar par maya chuan zinga enga tinge tumpang khai ka thluk a hnuk chat tu in reng si a kalau mureng chewalom pasal tha u huliana khan akap thumya lo ama be tuma in show salai ikap thuni kha a hanti a zinga chuan ilo mureng elo nui kur hian hanti a chuan mureng ang chu a hanti a zinga chuan ni e isoi kha dikalom akap non le harlu tuka a thin rim to nen awanang chingang ti kalawa ka kap tamai ani kha a hanti a chuan ni e ka murang alom kha aka na phe kha chu asilong phawenge yanga athi puidon hau lo le ngal ati kol tok che ani mai aka na a hnai te rul nen ati zui ngal nanga zinga chuan chanpa lungni lo ma ta che ke chu hun kalanga a kapang te dam chuan kalakap vere mai theyalom ani tan chuan hun tha ani a adu lo chung ka non zo ka ni kha tu ma bula soi chuak reng suang che a hanti a chuan ma ni saka thluk lo hon chu ka du ve te lo ka soina pianga ka je pang nui chung chuan a hanti a zinga chuan isoina pianga chuan izep don nya nui pa hian alo ti ve boka kalpa chuan an nui dun kura lenglen hun vela chuan kot chwa chu an thleng dera cholem lovin khwa chu an lut zui ta ngala chuan ate in lal in chu an panding ngala lal in an han thleng chuan lalpa lal thang vunga le a upa te chu an lo om kim thapa sekino chuan zu an lo dom tlanga lal le upa te chu lal fapa sang chuan le Thanzinga sapela ramria khin in chung an ron lut thut mai chu ngai thalo deuh hian an lo en ha a lalpa lal thang vunga chuan lo thon mel tak hian taite zinga engti zialo ho thut nge ni le thil thalawa omem ni alo ti wata lal fapa chuan an ho chan te chu kim chang takin lal le upa te bula chuan han soi ngal zunga a soi zo chuan lal le upa te chuan hlim tlang hle maya thulom omlam an lo hon nen an ringal chul maya lalpa chuan tumpang le ramsial pahni ngot mai ka pasal thati ram chuakin an ka pani chu laldang pasal thati hian voi khat ram chuan na hetiang hi an ti ve thei hlei longe ka pasal thati nge a hanti a anui ta huwa a lal upa kham lian na chuan lalpa tiang anga salian le sashang pathum lai mai kan pasal thate nan ka phi I upa te po kan loma kan lalpa hi kan lompui tak zet bok chi ani pasal charwal ram chuak hian tlai khata hetiang zat sa kap the hi kala shengai hek lek lo mai kut po ninga vel orin min ladang ani a kan pasal thate hlotlin na hi nakti pachangin kut thleng raka roinen lom ngal mai ani ka du ni a hanti a lal upadang po chuan ni e lalpa an lo ti ve boka lalpa chuan ka upamin du ang chuan ke po in karem ti e kan ku chung arei deuh don ani mai alom khonge alom na zu I hanlem le te ang u a hanti a zu anlem zo le nu chuan lalpa chuan tlang aw pa vunglian hne na chuan zolbuka vakalla valupa thanglung hne mabula kan pasal thate ram chuak saphur puitur tlangwal somthum lo ruat sela naktuk jing warjiana mandar rama chuak theiturin vashil ta che a hanti a tlang aw pa vunglian chu lal ina changin a chuak zui ta ngala jing upon in lampanin a chuak zui ve boka heti lai hian zopui khwa mi khwal pathum kang mun lama zintum te chuan bol te khwa an ron lut ve chia boka
zingan ina thlen chuan apa chu an ram chhuahna chanchin te a hrilh zung zunga zanjia te a ei zawh chuan zawlbuk lam a pan ta ngala zawlbuk a thlen chuan valupa thanglung hnema chuan tlangval somthum chu alo thlang chhuaka zingan zawlbuk a thlen ta ka chuan an ram chhuah chanchin te an lo zawt ngala zinga chuan a che pakai atang chuan a hrilh fiah ta veka zawlbuk varwal om ho pu an hlim tlang nge mai an rilai laya lengi run kai tle ma zawng chu om ma se atam zawk chu zawlbuka an ti khom lai laya zante alo reya lengi run kai varwal te an ho khom nu chuan tlangwal pahnih zawlbuk kyang thingluang chunga thu ti lo midang zawlbuk a riak varwal te chu tui takin an mu hil tlang ta a zawlbuk kyang thingluang a thu te chu an ti sar sara lian khuma chuan a thian pa ronge nga hne na chuan kapate te an lo kala kang mun an kal dona chumi chu zui ve ila kang mun nula lian sangi khanu pui tura varu ka ni ka du ni ani pon min nar bik lavanya ti in alo som ve mek boka lian khuma bok chuan kang mun lampo hi enge an sha tak ni kan khola ma hian an lo zin khat tariau mai si a chanchin ka she khatin ka ngai to tak zetani kutman ma nge ya nupuya nei mai ka du to a hanti sa a ronge nga chuan chan pa lian sangi chuan adu ve tak zet chemo a tongkam tha te hi ilo viau te hian yange a hanti a khuma chuan chan pa a tongkam tha chu kani big lavanya palai tir ka soya a kapai na phal lawang khwala pasal kanei arem ti meu lawa in ruk mai lo chuan ati ani a hanti a nge nga chuan adu ve tak zet che ani chuan lian sangi chu fela a mel po tha a nangini du te chuan kan varu anga ni mai lom ipate te chu kan zui ve ngal don nia a hanti ta ka chuan atuk lama kang mun kalve chu an rel thlu a zawlbuka chuan thom dim takin an mulut ve ta a atuk zingkhwa alo wara kola eng chan ti a chuan zinga chu har hlola a thian pa chuan chu a kai tho ngala valupa thanglung hne ma chu an kai thowa ani chuan tlangwal ho chu kai tho ngal zung zunga ani pahnih chu in lam panin an ho zui ngala zingan ina thlen chuan a chung te chu an lo la tho lawa dimte in chunga aluta a ipte puile chem ala a silaya puboka in chu dimte in a chwa san le ta ngala kot chwa lama pan zui ngal nal nala kot chwa thlen chuan la thian te lo nga ka rei a nga ma chuan chhuana le tlangwal dangte po chuan lo thleng zui ve ngal maya kaltur ang an kim hnul chuan zinga chuan ma a hruaya mandar la ram lam pan chuan an kal zui ta ngala an tha a chak thalom boka an kal pur maya kalpo an kal sot le rengani lian khu mate po ma taka tuk chuan chuan bara tuk chuan den bar zo nu chuan lian khu ma chu lian sangi kang mun nula fel pol taka an soi nu thaya ne nge tum chuan kang mun kholam zin tur chuan phur takina insiam sau sawa a insiam zo chuan apate kol ku nga chuan khuma ikalang umyang kan tlai lu tu ka nge a hanti a khuma chuan ole ka chan pa ro nge nga hi lo la thleng lova ti mek lai chuan ro nge nga chuan po na chang chuan khuma hei ka lo thlenge aron ti langa an kai chena chuan alut chho zui ngala in chunga lu chuan khuma chuan kan kal san jep chelom alo ti fiam thu lo ma ro nge nga la chuan ka tel lova kal chu ingam lo kha alo ti ve boka an kaldon chuan lian khuma pa sang khuma chuan taite khwal khwa mi nu puya nei itum tlat chu varu kher hi achul berlawa sin le kafa pa ini ti miao si chuan tlang takin vakal ula in film khur le donia a hanti chara anin thla fel nu chuan an kim ta boka kang mun kaltur chuan in chuan chu asan zui ta ngala buk lampo tuk chuan an bar zo chuan an buai zui ngal nak naka
Pasalțha hulian le valupa kai ruma te chuan an nau te chu ti tur tul ang te an shil ngal zunga an ti pui ve ngal boka homai thei turin an lo in siam ve mol boka bom rang po an du tok an lo ta tho boka bom rang a chuan sarep chu arit bik om lo turin a in za cheu chuan an khung zela khau pui kor apil chu apurna turin an hi khol sa chewa ni al chuan an phowar sung mai boka anin ti fel nu chuan zinga le tlangwal ho lo thlen hun chu ha dam takin an lo ngak tawang wanga a then an mua a then chem pui phong la in an lo man hlel ve boka zinga le warwal ho chu an zama thatlangin an kal chak tlang boka chante phak lo ni kha an za zong takalo ni nen ni avan lai zol mal chuan mandar ngo an buk mun chu an thleng ta der maya an thlen chuan valupa kai ru ma chuan e khai in valo thleng ma ve o kan lo in ti fel man chawani alo ti wata zinga chuan urum ka chante ho hin kal chak e malom alo ti wata valupa kai ru ma chuan kan tlangwal te hi an rila tram to ang zamung tuala tuk chuan tur kha han siam sak ro u a han ti ngal zata buk ngak tlangwala no pangde ho chuan tuk chuan tur chu an siam sak ngal zunga tuk chuan an siam zo chuan an rila lo tram tlang to boka ramsial sa nen chuan puar el evin tuk chuan chu an ei tlang ta a lai rota tlangwal upave to lam phok tak mai fiam thudu tak chuan kan pasalțha huliana tumpang ka chu asa tui hle mai ka ti ma se amita delin ti mi ringleng long nui hwa chuan an ti fiama walwal ho chu an nui dar dara walu palal tuala chuan ani om te take amit kha ka en siang kher le ngala alo meng thei reng hleinem alo ti fiam zui ve boka walwal te chu hlim takin an nui zui boka pasalțha huliana chuan amit del tal po ka kap theya kalom tok via vanya lai rod nang phei chuan amit del po ni se I kap fu le don lo ti ka shesa a han ti fiam ve le a nui hwa in fiam thu an tho zuya dul thwar na ura an nui nu chuan wal upa kai ru ma chuan e khai kan hlim tlang boka dul na veka kan nui chule kanin phur rit don bok nen kan tlai lu tu ka nge holam I nai to ang umyang a han ti a walwal ho chu soinun ngai ho lo chuan an phungal swawa ma ni sapur tur cheu bom ranga an phur nu chuan walupa kai ru ma chuan khaile ikalang u o chaw zwal te kan om theya tu man tloma la lovin kan in chok zel don nia kan rol thar te khwa a hare lengi te run kai chakin an zarwai to mai ikal thwayang u ti in fiam thu a tho zui zata kalchu an chan ngala walupa te chuan ma an shwaya zinga le a thian te chuan hnungan dola kholam pan chuan an kalta chama lian khu mate ho kang mun kalpo kot chuan thleng chep to a kot chuan thlen ma chuan ronge nga chu apumana riaya a ek te chu chuak ut maya kot chuat thlen ma chuan ronge nga chuan chian pa kong thanga hian kan hnufuan lokanga kol chu amin lo ngak mai don nia ti le mong hup chu chunga kong thlang thing hmuna tlan lu chu rwal ngala lian khu male apate te ho chunui chu chungin kot chwa lampan chuan an kal zui zela kot chu an thlen chuan khori hnim pasal tharal veng ho chu kong sir an bi ruk na tang chuan silaya lian khu mate ho tin reng chung chuan an lo chuak phaka in silai le in man ruwa khada thangal ro u pakhat chuan ron ti ngala lian khu mate chuan ham hai hle maya lian khu ma chuan kang mun khwa tlangwal tam zok le pasal tha te chu alo mel chat nual to a mel chat tu ma an tel der box si lo mak chu atiril ru hle maya ama che in silaya keng bok nen an ni mi pangalai silai keng chia wan ni box si chetlak tum mai chi chu ani bik lawa pukol ku nga chuan
ral kan ni love kan fa ti ron tlo tura local mai kan ni e khonga in min kalti ro u ati po chuan pasalcha pakhat zinga mi an ho tu berni om chuan inral thuam kha da thlaphot ro u vin tak chuan han ti shoka lian khu ma chuan enge hetia min lo dan chan le keini chural kan ni lo silai hi chu in ve na na kha ken ve chawani ti in a chang ve le a chutia a chan le nu chuan a ho tu ber ni om tak chuan a hma ai ma avin zo khian i silai le i man ruwa chu i da thadon lo mo i da thlang lo chuan kan kap zui nga lang che aron ti ta mia maya lian khu ma chu thin rim hle maya anin tam hle mai ba ka ama chia silai keng ani awang chuan han be chi rual an ni si lo a hne don chuang lo ti chu sha in a silai chu muang changin leya chuan ada thla a an chem pui po leya chuan an the thazui phak phaka ronge nga inthiar zo po chuan man mo takin a thian te chu a zui ve nga la vin tong ri long long ri a shat nu chuan a thian pa o nge mai a shat le nu bok chuan a thian te thil ton chu an tong ri a lo ring bok nen a she thiam zui ngal maya feldon lo hle chuan a sha a dimte in a pan na ya a thian te po vengot chuti chia a shat lawa wangin kong sir thing phe na chang chuan a thlir ta renga lian khu man silaya da zo nu chuan enge ni reng reng le ral phiar taka min lo phiar mai ni nangni kang mun khwa nen hian kan khwa bol te hi leido kan ni lawa kapate te hi zo pui khwa changa lo kalan ni boka kang mun le bol te hi kan in mel mak na reng reng ka lo she hleinem thin rim tak chuan a han ti a soi zo rwal chuan an zinga ho tu ber chuan ke hi khori nim pasal tha sintelala kani hi ti le lian khu ma chu a silai ko maron chu chu rwal nga la lian khu ma chu abeka silai ko mina fu rwal chuan a thlungal noka alu hai chu avir muai muai hian in shia a muang changina in beng kanga a tho zui le nga la alu hai chu a pai cha cha a beka chang chuan thi sen aron luang chuak nya nya ya a chu tu pa chuan chong tlem hi lozir ro ativin twara hei hi shero u kan tan chuan ralin ni e kang mun khwa hi khori nim lalmanga op khwa ani to e he khwa lutum reng reng chu kan shwai luta tu ma kan chwa tir to ngai lo khomi po an chuak bok hek lo in khwa bol te po kan op thua yanga aron ti zui maka chung thuan sha chuan lian khu mate ho chu an meng phok sha maya an ding ngoi renga chuti lai chuan an kut chu ram hrui chuan an lo phuar mol mola an phuar zo chuan an ho tu ber chuan anaw te pathum hne na chuan kan pasal tha reng silian hne na han shwai ro u ativin twara ati zo rwal chuan anaw te chuan lian khu male apate te ho chu silai mora hol nok nokin an norkal chui ta ngala ronge nga po athushat chuan ati thinjim kher mai a chan te chu chan du viau ma se anni silai keng vek ani chem tum nen ringot chuan luzuar ani ngot mai si a chan te an shwai liam nu chuan a bi ruk na chu thom dim te in a son ve nga la a chan te chu chan chwa dana han ngai to angya la dim te a bi ruk na atanga a chwa an kholam pan wang mai chu tha ati ta bera ma se a chan te chin shela vakal san mai chu ni theina she si lo ko chwa chu hel donin a cheng cheviao bok nen la de uhlek a hela kho chung lam chan chin shat phot chu atum ta ko chwa hel tur chuan akal ta ngala bol ti lam ve thung chu an lalpa lalthang vunga hovin an pasal tha te ram chuak lo tling lo muakin a upa ho nen zu an khon lai laya lalpa lalthang vunga chuan ka pasal tha te hlo tlin na hero pui ka ti tlai khata tumpang le ram sial pani kap thei pasal tha ka nei hi kalom hle ani khoi kholal ma hian ka pasal tha te ang hi an nei ve ka ring love a han ti char chara upa ko vela chuan lalpa ani ngota sin ikhwale tuite hi kan van nei tak zetani pasal tha kal khama kan neya pasal tha chal nge na kan lo nei bok nen kan khwa po hian hei chen kan lo ral muan pha to anni pahni la upadeu to ma se pasal thana ran tan zong khin mi rual an la ni bok si lo
tuna an til hau lo pon kan Pasalțha te ram chuak lo tling takin an lo ho mek chu ani si a kan van nei te zong ani hi aron ti ve char boka chapchar kut mandan tur thlengin an rela lal chuan a fapa te pahni sairu male thanghuaya chu an chapchar kut manna a som ve ngei chu atum boka zinga te ho po kallam ai chuan an rit ta deuh boka holam chhozong ni rakal an ni nen muang changa kalbek bekin khwa chu an hnai ve zela an chol zau boka Pasalțha huliana chu chawde nge ni a pen saktariaw maya a hnung lama chuan zinga te thian ho chuan an chombek beka a topa chuan Pasalțha huliana chuan tloma la du bik to lovin a tumpang lu chu zinga chuan a phur chok ta a Pasalțha huliana po chuan a phur chu azang hok hian a sia a kalpo akal chak ve theita dewa zinga la a phur chu riti om po hian a om lova chakhi an ti tlang hle maya kalpa te chuan fiam thu a thoa an nui le hak china u naw mel highway chuan ko chwa chuan thleng khom ta chaka hadam taka an chut nu chuan valupa kai ru ma chuan kan hadam tlang to in ka ringa kan Pasalțha salu hon tu te kha lo chuak ula lado han cham to u khonge bol te wal rwal te khwa vela ching zo reng an om lo nge tlang i han tlirang u o phur tak chuan han ti a valupa in chutia han ti ta ka chuan wal rwal hol chuan an ha na po she chang to lovin an auzui ngal hlo a Pasalțha huliana chuana le zinga chu an ron ding chuak ngala Pasalțha huliana chuan silai mor chu vanlam hoin a hantina tumpang hlado chu ur sun tak hian a han chama mual liai luaya khane lian pan tumpang ka chai oke zantiang e kaman le e runa thangkim nan ko tlune a han ti wanga a cham zo rwal chuan a silai chu met puak ngal chua ya mi panga vel chuan silai chu an ron lon zui ve ngal uta lal fapa sang chuan ale Thanzinga chuan lado an cham zui ve le ngala sial ki e tlang pheilemo fungkilian lu a hoi renge lengin e lo muak ulo kan tuala rolung kan muala e ti in ramsial lado chu an han cham ve wanga an cham zo chuan an silai chu inzui zatin an mek pok ngala silai lo kap ruak to te po chuan silai lo chu an lo thun zo le to a anin chon zela silai chu met puakin silai fung som thum don in po chok ul mai chu aro pui ngei mai wal rwal te chu an auzui hlua boka an tho mana boka kho chung lama om te po chuan an thom chu an she phavek hial nge yang kho chung lama chang po chuan silai chuan an ron chon ve ta al mai boka nula tlangwa le naupang ho te chu an Pasalțha ram chuak hlo tling muak turin khomor lam an pan ngal sunga nula te chuan an zol pa te le in leng te pek tur an thil nei ang chu an hum chuak boka lal le upa ho te po an Pasalțha te lo thlen ngak hlel takin leika pui sang lama chuan an ding chuak fara rol tharwal hola kot chwa lampanin thleng masa ni tumin an tlan ngal zunga kot chuan thlen chuan tumpang lu le sial lu te chu ro puyan ti in an tlangwal nuwa ka ve ngei chu an tuma valupa kai ruma chuan mi puiten min lo muak rei lu tu ka nge a han ti chuan kholam panin an kal zui ta ngala rol tharwal te chuan salu chu an zona an au chel chul maya Pasalțha rwal kut sazong hlo tling taka an in lampan mek te chuan an kalpa chuan silain met puak ul reng boka khwa ami te pon silai bokin an lo chon ve zela ho hlua in khwa chu an lut don ta a kho chung an lu chuan nula te chuan an Pasalțha te chol hal dom nan zu tuitling te chu an lo tula an thilken ar ke ziak le chimal te chu an hlan zui boka valwal te chuan nuam an ti in an ha na te chu an che chang to reng lova zinga po nula zu tu po nga viawa tlem te chuan lem sak ve dena chimal te po adong ve a
an khonula mel tha rual khu mi le hermoi chuan zu an ron tul ve a rual khu mi na tu zo chuan ar ke ziak chu aban zui boka zinga chu lom ve hle maya an nula ten tlangwal te an lo lom zo nu chuan lal in panin khwang nen dar nen an rita bung bung maya lal in tua lan thlen chuan lal pa le upa te chuan an Pasalțha te hlo tling taka an ron ho chu an lo lom em maya nu naw ho te chu lal muala chuan an lo om khom thup mai boka lal le ka puisa nga chuan an saka lu te chu mi pui mu thei turin an hung tlar dala tlangaw chuan mi pui te sha tur chuan kan lal pa in thu a soi do ne mi pui lam i lo ngoi to ang u a han ti lau lawa mi pui chu an ngoi ngal thupa lal pa lal thang vunga chuan ka Pasalțha te le ka khwa le tuite u kan khwa hian hun ro pui tak kan tong ani zan khata arwalin kan Pasalțha ten salu ro pui tak tak pathum lai mai ka khwa an ron thlen the hi ro pui ka ti in tulal ma hian an tong ve in ka ring lovani ku sa zonga ka Pasalțha kal chuak te ka chuang tak zet chewa kal chuak ve ta lo te po khwa ve na nga ya in tel lo chuan nu naw te kan him lo ti ka sha ka chuang tak zet chewani zonun zemoi chom nung tel zel turin ka cha ngal du bok chewa naktu ka changin chapchar ku thleng rokin salu kan lo manga ka sial palian ber hi ka tho ngal bokani chapchar kut kan mangjom ngal don ani khwa chwa sana jin chuak to chu kan she thia manga tu ma khwal khwa a jin chuak lo turin le ramriak po ombik lovin khotlangin kan mang don ani a han ti dap dapa mi pui te chu an ho hlua lalpa chuan thu a han soi le a mi pui chu an ngoi le ta thia pa kan Pasalțha te saluron thlen tu te kha kabula hian ron chote u a han ti a Pasalțha huliana chuan ma a shwaya a hnunga chuan Thanzinga le sang chuan an zui nga la lal le ka pui do sana chuan lalpa chuan mi pui lam hoina han din tira zinga chu zakhle maya a kun chal maya nula ho mi chu zinga chunga chuan a fuchupa apa Pasalțha kal khama chuan a fapa chu lo thlir ve renga ka fapa ipa hnung chu iron zui chauta nun moi takin nung zela chapo ngai su angche ipa hiron khum molang che ti in zoite chuan a phun sapa lalpa chuan ka Pasalțha te kut sa tur min hlui tu te hi ka choi moi ani ti shat nan ka zuno hi kali a han ti a mi pui chuan kutan lo beng dura Pasalțha huliana chuan lalpa zuno pek chu hlim fe hian a la a tlem chu an lem zewa lalpa zu nge a thlum tuye a han ti a abula ding lal fapa sang chuan chu ale zui nga la chuan kapa zu chu a thlum tuye a han ti a lal upa ho le mi pui she phachin chu han lo nui haka chuan zinga chu ale wata zinga chuan tle ma lo tem lepa zakzum vya weti lo chuan kan phulo choi moina min petu lalpa zu chu a thlum tuye a han ti do a ma se lalpa le upa te chu zinga tongkam chuan na tilom viau boxi an vaya lalpa zu an tem zo nu chuan mi pui chuan kut an beng dura an au chul boka lalpa chuan zan in tan chuan ho darila kan Pasalțha te pu an rila chamin an sawanga om ha daman duang a han ti chuan mi pui te chu mani in lampanin an hol zui ta dula bung som pathum na atop ta